Mei channel pang pahnih leh pathon thu nipui lai ania khua a tha in boruak te chu a thiang nuam em maya boruak thiang nuam tak kara chuan mei channel pang pahnih in hmangai le in komngai tak mei te chu ram ngalam pana pazong turin anin buat saya an pazong na an man tur chem le padana tur ipte te chu an la a pazong tur chuan ram ngalam panin an kal chuak ta a thui tak an kal hnu chuan pato na hmun chu an va thleng ta a patam tak lak tum chuan an ipte a chuan an khung mol mola an du khop an lak hnu chuan honzai an rel ta a an ho konga chuan late sadunin anin chei fiam vela chutia hlim taka an kal lai chuan rel kong an paltlang alo ngai ta a rel kalri le hamrik thawm an hriat tak lo awang chuan thlamawng tak le anip te a pa chu ti buak hlau tak chung chuan muang changin rel kong chu kan an tum ta a rel kong an hnai ta hle tia chuan latak atanga rel lo tlan ri chu au zok chuan a hreta a hlau tak em awang chuan a tlan let le a anawin alo zui ve zel emo ati lai chuan anaw chuan rel kong chu alo kan mek a au chuan anaw chu let turin aw lom loma nima sela anaw chuan au kauna chu hrechang lovin aip te a pawm chu ti buak hlau tak chung chuan akal na ngaya chuan akal ta zela chutia akal lai chuan a in pal tluta hlau maya aip te a pa chu a thlau bata vek maya anaw chuan pa chu char la in aip te a chuan a khung le tamol mola chuti lai tak chuan rel chu hmuh thein alo lang ta a rel khal tupa chuan chutia mei chano pang rel kal konga lo om hmuh chuan a hlau thawngin a chi ai hle a thei top a ringin hamrik chu a ham ri tuara a u zok po chuan hlau thawng tak chung chuan anaw chu alo la aw vaka nima sela au ri le hamrik ri po chu hrechang lovin apa char lai chu alo la char tamol mol maya rel khal tupa chu amang angin ti thei engma anei si lo a chan chu rel tlan lai chu wei le khata ti din thei ani bok si lo mei chano pang chu akal son tak lo awang chuan rel chu atlan tlang ta a u chuan hlau thawng le tap pur chungin amit chu alo hup ve boka rela chuang te po chuan mei chano pang chu engtin nge awmang ti ngei to in an lo hlau thawng ve hle a reilo te hnuwa chuan rel po adin na hmun chu awa thleng ta a rel khal tupa chuan mei chano pang chu engtin nge awm chhun zam tak zel ti ngei ven turin atlan let thuai a van nei thlak takin mei chano pang chu rel konga apati buak chu bok chungin alo la char ta hem maya a u chuan anaw omna lam chu rang takin apan tangal a anaw dam taka om a hmuh chuan a hlim em a ku a fok tamol mola a u zok chuan mitui hrumol mol chung chuan anaw hneina chuan kong an kan do na piangin akut awan zia to thu in atiama ti chuan an u naw chuan an pachar bang zong chu charin in kai chungin hlim takin an in lampanin an hota ani atop ta ka video hi min lo en saka wangin kalom em a zantin no pang thon thu ron ti chu zia ka tum dona khongain ka channel hi min lo subscribe sak ve turin ka ngen chewani chuan ka video hi tha in ti chuan like le comment min lo pek sak bok don nia chuan share po in zawain mutui mang tha vek ule